ril ru buai en kolna damdoi ina chuan doctor pakhat hian sumi chu ti pui an tuma an chung ko thalak te en tirin sumi hian asamin amai akhu tlat zela doctor biakna po chu changlem lovin tlerol mel thatak malam hun eng tak nei kha engwanga ril ru buai nge ani kan chui chodon ani ole video hi like in min lo share sak le la channel ila subscribe lo chuan khonga in lo subscribe vela social media link hi description lama ka da boke like le comment na tam hian za thak te hian phuna te kan nei ve thina in sum hau lawang o like le comment lama hian sumi chu an chena ina ho in apa le anaw suyani an tel ve bok annu aboral to awangin apa hian nu pui dang afanu te rual lek lek ano pang aneya bong tarpon luang no athang an tiang deuh khan nupui sun to mani se nupui thar chai lai thei rual vel anei le ani sumi te unaw hi anin kom nge ema thian dang an mamo big lo dil kama anin kom lai chuan pa ber chuan an fa te ron awin in lampanin an hoa an in hi thing in ni in dar thalang le thing phel manga sak aniya manlai in anga sakni in en ringot pon asan du mel hle sumi te unaw nu ron chu yan zu ni in astrik mel view maya pa ber hian nu pui anei no pangdowa afanu te rual vel ane awangin boi thlak chang atama baka afanu ten anza box silo nu pui nei no pang view hi that lo na tam tak a om ve thei suyani chuan an nu ron hi a hlau ru hle maya ano pangjok ani baka nu tengai rual alani ve a nu ron han ron ngot chu no pangtan a hrom ve don ani an unaw chuan in chunglama chawin an ruma an luta sumi chuan wardrobe thom a hretlat thom no khaina bom chu hongin thom no in angvek khi alo oma mak ati kher mai engwanga thom no in angvek in khai nge ani achan le wang reng a hrebik lo zana chuan zanri an kil hawa an re thiap mai chung ko hlim nui thom ri wa reng hriat tur a om lova an du ron chuan an muklom awangin boruak siam tum takin ti an vora chulkar to pa ka unaw pa le anu pui zanri ei turin an lo leng don ti in apasal le afashon te chu an hrila tuman an chang lem hlei lova pa ber chuan por khop nga in a tho thuaya pa ber careless lu tuka wang chuan an nu ron lung a oizan lo a thin rim hrik tlak nan sumi chu hawin in le avel hi vong fai ve do ro nula in ni ve to a hril kher ngai lovin in chung che trul ang hi ti bor tur ti in thu pe o takin an hrila sumi chuan an nu ron chu hnialin an mil lo unaw hle maya anin hnil boi lai chuan pa ber lo kalin sumi damdoi ei tur aron kenga sumi chu thawin room lam apanta ani anaw po chu anu ron chuan zilin suyani hian a hlausa na sa siya anaw pon a room lam apan nak mai anu kha ladam sela chuan chung ko hlim tak an lani tur patron nu ron an tel to hi chuan chhungkua nui ho dar a har to thin matinani sumi chuan anaw chu trong thlamuanin kan nu ron hi hlauna chan tur a om reng lowani ati du da che ani vai chuan ka chan zelang che lau reng su o ti in an nema suyani pon a u chu a thlamun pui ve hle zana chuan pa ber a hritlang do tlat maya anu pui tharlam no pangzet po astra tut meu lo pathloi senior pasala nei zet zong an wanglai tharui le an engine oil tha zong an nu pui masa te a an mangzo duak to thina me chano pangdo tan chuan muthon a olvia wang sumi ten ron po a inbual thon le ta ani bera a thomom theider lo mai pa ber chu thowin sitting room lama a inson ta ani zanlaya pel to a khuang bai chiri thom ba khriat tu reng a om lo a re hian a re tlok mai suyani ero amu hil theider lowa arum kong khar chu thom dim taka hong tu an om ti hriat takin ari thama suyani a hlau tak zet
lau na chuan a thawa manin ti ngai na dang hek lo le a in lukhupa a ching ta top mai zoi muangin a blanket chu aronin pothari ai riaya suyani chu a tho thuta engma mu tur a chuang lo khabar takin a trap titi maya a u kha hre chuakin rang takin a u ruma atla lut hal thuaya a thil ton ang chu hrilin a u chuan alo hnem ve a u ruma omin anaw thom hriat chu sumi chuan fi ngei tumin in hnuai lam apanta eng tak tongang mo TV chu lo in chuain tuman an lo en lova mak ati ve hle ni masela apa a mu ta ka chuan apa chuan TV a chua ngain apa chu apuan an sin thatira ngai that lo na reng anei to lo chuti lai chuan an ron chu a hnunga ron lang thutin a phuzok nge an ron nen hian anin ei lo viau maya in khata uile kel an cheng dun ani hota in bebok si lo in mel rum rutin anin kalsana an ron do thak tur mulo pe dong chuan TV a en ta top mayani sumi chu in chunga chawin anaw akua anaw doi zep em hian a u sumi hi a thamuan pui ve hle ṭhin khua awarta sumi chuan mangchia nein meichano pang pakhat tha tuma an lai hi a hmuwa a hlau kher mai a mangchi atanga har suakin an ruma chuan meiche pakhat adum veka in thuam asamina a mai khu vek rap deuh takhi a hmuwa chunu la chuan ron panin a khuma a ron lon ta deuh le ngala sumi a hlau tak zet chunu kapla chu a thi nuang le ngala thisen thang mur mai hi luangin sumi a hlau tak zet ni masela amumang ni in mumang chong ni aneya har chuakin a thil mu chu mak ati hle ani pa ber chuan a fanu sumi chu ron kovin tuk chuan an ei to tur thu an ron hrila sumi po tho chuakin tuk verte an hong thovenga ni thar du chuan zan lama amang chia te ngil tirin anu angai ero abang thei chuang lo an ong pha chu en dikin thisen a hmuwa anaw suyani chu a period ngain an ron pat thidam kan ti mai chu la in an ron chuan engatan nge i man don ti in an zota sumi chuan suyani a period thu hrilin pat amamo ti in thatakin achanga an ron nui azatlat achan ero hriat ani lo sumi chuan room panin an ong pha chu thlakin an sufaya nisa phowin han mutlang chang hi tleirol ho hian an nei fo renga an mo hran love an unawin nilum an aya an nu damlaya a hlasak thin an nu hladu ber mangai na van duai pi vanlal ruati hlate chu sa in an nu rai ra te ang mai khan an ngai thin hle maya pa beron kalin sumi chu aron bia sumi chuan anaw suyani wardrop chu then faya mo da bo adu thu apa alo hrila pa ber chuan lorem ti lovin sumi le apa hi anin nel lo hle ti anin biak dana trangin a hriat thei ani suyani chuan anu savakhoi chu enin khoi antuma chuti lai chuan thil tla thom engemaw hria in a phuzoka doi ve hrim an oma suyani ero meiche doi over kan tiang chi kha ani mel sazu po aman ngam lawang sumi chu an in bulthing huna chuan tei thovengin boruak fim a hipa ngai tu em po nei lova akalai chuan tu emo angin a in chui khuta a zeilo ve pa ngayani thamram towa chuan lutin bek pahni ala a an in lama akhai hota ani eng thil chi ange a chunga oma eng wanga khon ngot nge ani kan hra chho zelang bek chu hongin a chunga chuan an chung ko thalak alo oma chungkima an hlimlai ni te hra chuakin alungleng hle maya thalak chu porzelin an nu hron a mutatlat mai amut a in thlak ngal veka thil hriat chu a thei to lo chu anei chiang mai an nu hron chu an chung ko zinga anu damlai atangin alo cheng ve reng thina sumi ero aril ru a boya wangin hriat chu a thei anei to si lo anaw suyani chu lokalin an unawin an chung ko thalak an en duna
an hlim lai ni te an hre chuaka an lungleng hle suya ni chuan thalak danglak an tuma a u chuan akuta kutlak na hnu ma mer rep na hnu mu in a chan an zot vata suya ni ero chuan hril du lovin a u sumi chuan dopin a thing vak vaka suya ni chuan soingam lovin a tre tuara a u chu a chua san ta ani sumi chuan anu hron chu mu in engwangin nge kanu lakata kapa ilakran engwangin nge kanu ilan engwangin nge kapa rilru i hne ti in an zota anu hron chuan inu te ang mei chedong da nu te arngeng tiat lek nei te chu mi pa in an mangai tak tak ngai hlei nem ti in el sen takin a changa sumi thinrim chuan dokana om ho chu hai tlavekin a thinrim a so sang kher mai mei che om nem mani se a thinrimin khuwa a mulowa kai zel anga yani sumi thinrim sahuai ni do ang maya kun ngul chu pa ber chuan thlem an tuma sumi chuan apa chu be peilovin kalsan atuma apa chuan chel khomuangin thil om zia hril an tuma sumi ero chuan nu hron an nei mai chu hre thiam lovin apa a an khum hrepa te lawm over pa po kati peilo che ti in a kalsan ta ani sumi nu hron una pa le anu pui chuan sumi te in an pan meka puar el ewa zanria chim an tumani zanria chu an kil howa an nu hron atong zeu zeu ti bak chu mi ang main an re thiep mai boruak siam tum takin a unau pa ne na an chanchin nui zat thak tak tak te chu fiam thu pa in an soya tuma reng an nui lo an zavain an nu hron chu makti mel do hian an thlir thapa a fiam thu tho chu anui zat thak lo lutuka anui zat thak zok ani a unau pa chuan i thil soi kan chanchin anga i soi ho hi ka hre to lo reng ti in an hrila lal nu hroni po chuan mak ati hle lal nu hroni unau pa nu pui chu khu vak vaking chuata atlu topa an boi pui ngal vat a om dan chu a makin hriat thiam a har hle maya phung zol a ang ber mai damdoi pek an tuma a eidu chuang lo rap om taka khosa in a luak heka a chil phuan te tla in an zinga tel lo midang mu te aneya an len na in chu hlau takani lal nu hroni po chu lo boy ve in an monu om dan vela wang chuan a ril tlarak ve ngot peka a maksak ve hrim lal nu hroni hi lal nu hroni monu a zia nu chuan an hoa hokonga chuan a pasal hnena meiche pakhat maktak a hmu thu hrilin an ina hian len an tum to lo reng an ina len chu ghost hunting nei ang char an ni wangani in lama chuan lal nu hroni chu a boi ru hle maya an monu om dan te rep chu a hre thiam lo hle a in ngai tu neu lai chuan an chuara podo chu ron tol chuakin mak ati hle maya ti sapialam thil an ina hian an om ngei mai a thil mu chu fi an tuma chuti lai chuan chera hian meiche pakhat un ngar thu hi amit sirin a hmuwa a hoilet zoka tuma an omle chuang lo chuata chuan bakil a hmuwa tu ta nge niang o tia lak atum lai chuan kutwat tak khian ron man thutin a hlau kher mai thla chu nei se a thlok bo wangang le a tal boita meiche pakhat loading reng chu hmu in ngoi rengin a ena engma a soingam lo lal nu hroni hian eng thuruk nge anei hriat ani lova kan hre chhozel tura nga yang anu paruma chuan pa ber chuan anu pui chu damdoi pe in a beng dai thei rama trong thamuanin a hlauna tikiang turin ama chopin a bein a sratu ta ani pa ber chuan in le avel chu an endika anu pui savakhoi lai chu thi in a chara anu pui pon a lo thlir ve reng eng har sat na nge an to zel don hriat ani lova ka peilo pui hle mai lal nu hroni chu suyani room alu antuma suyani room kongkhar a in kaltlat chabi spare chu lavatin suyani room aluta
an nu hron chuan sui ani mutui lai chu kai thovin asawa khoi thita kha a hmuwa thin rim takin a soi sa hrepa wardropa chuan kalkhumin sui ani atrap vak vaka anu hron chuan ngai dam min dil ma chu i chuak to lowang tia hrilin atira chuan ompuin sumi te ina aluta promotion achak boka niang ompuya tangin chhungkua pa bernupuya atang theia lalngai lo lalana an lalakha ti zongzong afom kimvek ani ber sui ani chuan anu hron chu ngaidam dilin chu ram turin an ngena ngaidam adil nu po chuan an nu hron chuan angaidam du chuang lo sui ani chu tuma hriat lovin akal khum mak mai ani sumi mutui lai chu thalak tar tlathom chuan ati har zok mai anu fathuma an thalak ni in angai thalo chuan sui ani ruma an luta arum nokdana tangin thil dik lo thleng a omti a reng mai anaw a musi lova angai a thalo takzet wardropa chuan thom hria in a endik vata anaw chu lo omin akwa ngala anu hron laka a thin rim takzet pa ber chuan anu puisa va khoi chu a phoma a boilai chuan ama lo thlir reng tu om ang hian a hretlat peka an hoileta mu ero anei ran lo an chungkua chunga thil thleng hi amak tual mai sumi chuan anaw chu thil thleng zongzong hril turin an ngena chuti lai chuan pa beron langin sumi le apa anin hnial le ta pa ber la chuan thil thleng engma a hreve si lova sumi chuan an nu hronin anaw sui ani ati du da dan le wardropa akhung dan zongzong an hril veka apa chuan mak ati hle sumi chuan anaw chu enin engkim hril ve ta che ti in an hrila sui ani eroin engma a soilem lo pa ber chuan vin hrepin sumi du tok to ro inaw chu athi to alom pom thiam tum to ro ti in a hrila sui ani a khek tur mei sui ani chu athi to ani si chuan sumi in amut puizi anaw chu tu nge ni ta angle atuk zinga chuan anu hron chuan i pakhat a chunga engemaw om hi a hnuka taltum lak atum bok athil hnu chu avong ngek maya sumi chu lo har zokin amu manglek alo nia sui ani ruma kal antuma ma se kongkhar chu hon theih lovin alo in kil bet tlat mayani anaw tre thom hria in rang takin a thom hriat na lam apan thuaya chuata hian thisen hmu in ruang hnu na hnu ma ni nge in alang thisen chu azui zela sumi pon a hlau ve takzet amu manga a hmuang chi ipkha a hmu chuak ta anaw chu anu hronin a thata ngain rang takin a phurna phel antuma a thei mai lo kitchen lampanin manrua adap zungzunga i phurna zai chiat na mai tur chemte a hmu bik lo gesa tui in chuang chu a so vuta chu po angai sakman to lo anaw chu athi manang ti a hlau sia hlau thon na in akhat ip om na lam chu panle ngalin alo om ta hau lo mai ip chu lo in hnuk sonin a hnu a chui le ta ti chuan wardropa chui thlengin a hong hal thuaya ip chu che hrutin a tre thot nge kitchen lama chuan anu hron khan atui chuan alo la to a hmelan dana chuan poi khoi atum ni in alang sumi chuan ip chu hon antuma anu hron chu a hnunga lo dingin ketli khatin tuiso a khai bok sumi chu leitumin sumi awan nei hlau sumi chuan bakche kengin anin beya anu hron kuta avit nge sumi chu vanduain ni khoshelovin atuta ani anu hron chuan inaw thla in min ti buai renga nang hi omve to lola are mayang ti in milim mangin chutlum antuma pa beron ho thom chu hria in sumi chu athat man big lo pa ber chuan afanu ni khoshalova let nga chmu in a boi pui vata khuma mutin athisen chuak te chu mak ati hle eng thil chi ange thleng hriat nge atum afanu ril ru boi chu ama a intipal nge enge a chan a shalawani pa ber chuan anu pui chu panin damdoi ei tur akena anu pui chu bengdain akalsan le mai sumi hi tuman antibuai ran lova anu hron thil ti anga angai kha ama ti vek ni in miril rubuai alo niya milem nukin avua sawa thatin engkim thil thleng zongzong kha atak tak dilovin sumi ril rubuai ngai tu na le khosak phung vek ani
sumi chu ril rubuai omna anu hron chuan ron kanin sumi chuan abana a mer vaka anu hron pon a hlau ve hle sumi chuan anaw le anu damlai ngai tu chuakin alung leng hle maya ni ma sela ril rubuai mai ani to engwanga buainge ani kan hre chho zelang anu hron chu ina omin thom a hreta in chunga chhovin a thom hriat chu fi antuma kongkhar chu in khar hruain light athima wardrobe a in hongbok wardrobe atangin meiche pakhat ron wak chuakin nu hroni po a at pha ve nge yang le thu dikhailan anita sumi tenu diktak chu suyani wardrobe a in okluma achan chu apasal le an ompuinu nurse in stratut lai mu in apasalin a wire sana aril runa chu a in oklum ta ani suyani chuan anu in oklum chu mu in pui atuma apo na lama wardrobe chu tlu in suyani po adel veya suyani thom chu an ompuinu nurse apa uire na khan lo ria in pui antuma ni masela pui lovin akalsan le a aril ru chu nuam theingang lovin pui turin suyani room apan le a sumi nen chuan in tokin sumi chuan an ompuinu chu hawin ompuinu chuan aril ru athak pha le ta ani ti chuan suyani le anu chu an borala ompuinu chu an nu hron ani pha ta ani sumi chuan anu le naw che solna awangin depression aneya an ompuinu nen anin hauthin rima wangin achuak tawa anaw khan ka umin puiroti in a awlom loma ma se a hresilo anaw athi pha a anaw le anu thina awangin depression nein a at pha ta ani abul pui bera chuan an chung ko pa ber ler ko lutuka wangin anu pui akham lova an ompuinu nurse lo stratutin anu pui athi pha a anu pui thina awangin afanu no pangjok aboral le a afanu ladam om chun po a at pha ta ani pasal in nei fu lo chuan tarlama inril ru ana anamayang fam kim vek thei ani big lova ni masala kanrin omreng thei don ani lo chuan nupui pasala nei lo ngam thrinang u mi paler lai leng hi chuan an hnuk cha don a po an mit thla a mei chemong tho an la mu thrin an ti nupui pasal than hi film khur hle a tha mel hi chu in mu tira bak atangkai lo